August ni ruk thole ni ania kan tun lai bo ruak chu indona lam ngai ventu ten Middle East lam ban clear thupa a chin chuaka soingai to lawang chumo Hamas chief le Hezbollah commander thina chuan ngonga nei lian hle maya kan soi to ang khan an phubalak na chu Israel chungalan tir tumin Iran chu an ron che thei reng ani ti kan puang to a Iran hian bo ruak ti so san an tum lo thu le ba se Israel chu zirtir na pek hlak ero an tum ti chiang takin an soi chuaka US le Israel intelligence le bintar kar somli paria chungin Iran be na ron thleng thei ani ti hriain chutiang chuan in buat seina an kalpui mup boka mase tun thleng hian lian tham taka Iran che thu hria tala nilawa Iran chu chet khal mai chi ani ti zona ta mek zoka Iran la chu amal tran do ni na lang ta bik lo Russia in thoman ron chua vetlat mai bok heti lai hian Iran ron che thei reng ani to wangin Israel chet na vil turin Israel defense ho tu te chuwa ruma command center an thu thap to boka ole ni china kan soitak ang khan Iran aron che mai turan nga ya an che dan le boruak dan intelligence atanga chik taka an thlirin hei hi an puan chua dan ania mase Israel hian defensive ringota mel ma che thun lo nga ngot hi a fu zan lo mai thei tian ngai tu mek command center chunga Iran chet na lo ngak tu le thilom dan thlir tu Israel defense minister galana ho te chuan IAF chu offensive lama in thlak thuai tura anin buat sei mek thu a soi chuaka zia chu Israel Air Force te chu Iran chet hun ngak lovin ache masa zo ka an tran angai mai thei chumia tan chuan an pilot te anin buat sei mek ti galan chuan a soi Defense Ministry of Galan chuan an sipai te chuan offense lama in thlak thuai turin anin buat sei angai ti soya hei hi Israel Air Force mun pui Tel Aviv underground command center atlo na soya hei hi Iran le Hezbollah ten an rambei an tum chungchanga Buaina so san chozel laya asoyani Defense Ministry of Galan chuan kan mel mate hian an kepen dan tur hi uluk takin an ngai tu ameka hei hi kumkalta chunga theina inlan tir wangani ma se thilom thei zong atan kanin buat chayanga ya offense lama in thlak thuai theina tur po telani ti in Galan chuan asoi Yof Galan chuan IAF in buat saina chu security lama mason na thlirin ain fiaba ka combat sector zonga offensive action nei thei dante ain fia bokani ti in defense ministry thu chua chuan asoi hetila hian Galan le IDF chief of staff lieutenant general Harji Haveli de chuan United States CENTCOM chief general Gen.Kurilla an assessment an naya Buaina achua chauzel awangin US Central Command ho tu hian nimin khan thotan ni khan Israel thleng ani IDF chuan meeting a hian security strategic issues le joint assessment chungchang an ngai tua Middle East a lo thleng thei rang taka lo ma chon dan tur chu an ngai poimo berani thu an soi Aran pa in IDF nodan command ho tu chuan Israel marlama mayor le local council ho tu te hena sipai te meipui thlak na tu ruam man na chu Hezbollah ne na Buaina na sa jok thleng thei tur ta nan in pei to ti asoi malampan zel turin kan offensive plan te chu ain pei to ti in hriat ka duwa beilet masa turin kan in pei to a kung engkima kaima atanga sipai pakhat thlengin ti in Major General Ori Gordon chuan mayor te ril Thlasom kal ta chung khan na sa takin kanin beya kan ti chia a ma se na kan la na yani tumru na le in pek na kan na yani ti in sipai thu chua chuan atar langbok report engemaw in Iran le Hezbollah te chuan kar masalama Beirut a Hezbollah sipai ho tu fuat sukar Israel in meipui thlak na manga athale Terana Hamas firfiak Paul Ruai tu Ismail Haniyeh an tha nu ni liam ta emo kar khat nuwa emo chumi chung in Israel an bayarin om thu tar lan ani to Iran chuan Haniyeh thina hian Israel chumo phur tu apu phu bala ka tiamani kha
April thakan Iran atanga drone le missile mga meipui thlakan na sa takchu Israel, United States, Britain, France, Qatar, Egypt, Jordan, Saudi Arabia, United Arab Emirates le Bahrain te thok ho chuan an lo dang to a khatiang kha US chuan an beisei le mekani mase tuntruma ero Egypt chuan neutrality von aril rok ni in an soi hania tha ani awanga neutrality vongreng tur le hebiala Buaina chuak ti je omna turin Egypt chuan Tehran hena a intiam ni in an soya regional security ti chethei sipai malak na engpo chu kalpuya tumlo ni in Tehran hena a hriat tir ni in report chuan atar langani Iran lamero chuan nimin khan regional tension ti punlun atumlo ti soya mase inrem lo nan na sazo kom lo nan Israel chu hremangai ni in asoi Iran ram foreign ministry chuan Tehran na cheng ambassador le miss Tehran om ambassador le mission ho tu te kau khoma foreign minister thok mek Ali Begeri kani nan meeting na in Iran in Israel chan le du thu asoinon le bok Tehran Palestinian Square chuan Israel sipai hlau thong takatlan chelai AI picture antar hebrai tong chetak pangen security nei lo bangkara po tian ziaka Persia tong thumal pakhata chuan Israel an vona antar chuaka reilo te nui na huni nei nuiro achan chu reilo te a itra don wangin ti te antar Iran chuan pilot te chuan airspace manglo turin an hril heti lai hian meipui thlak ani hma hian Iran chuan pilot te le aviation thu nei tu te chu a airspace manglo turin an hril ni in the Wall Street Journal chuan atar langa airlines notam ti a hriat te hnena po hriat tirna ti chuaka ram chunga GPS ti boyani thu hriat tirna ti chuak bok signal ti jam hi kalpui ni in mase GPS ti boy hi precision guided missile target ti Buaina atana mana ni fo Israel point GPS akhoi buai mekani kha Jordan hi anama ngain notam ape boka airport a thlona tum zong te chu minute somli panga chung reserve fuel phur turin angena hei hi mithiam te chuan Iran in Israel bayani chuan film khurna tura an ngayani Jordan notam le Israel Buaina hi in zom tlat ni in an ngaya achan chu April thla Israel laka Iran meipui thlak na khan Jordan hi notan pilot te hriat tirna airspace kharma saber raman nia Israel Iran emo Iraq emo ain kharma sazo kan ni minute somli panga chung hian thlo theina pakhatin Jordan airspace a chuasana mundanga atum theina tur fuel pek belan ni bok Beirut airport a chuan mipuan buai hleya Buaina lo thleng tur laka mipui te chutlan chhuwa tumin an insing sa suawa chuti lain damdoi in te po supply lak khom tir mek an ni heti lai hian Lebanon lampo indo na lo thleng mai tura ngain in buat seina war takin an kalpui ve mek bok nimin thotan khan indo na hliam tuar te dana turen kolna tur damdo in te thuam chak an nia chung damdo in te chuan emergency medical supplies an donga Beirut airport a po ram chuasan tum mipui an tam hle hei hi Buaina zau tak a om don ni a hlo thona om mek wangani Hezbollah le Israel sipai in karatit fortet in beina tamzok thlenna Lebanon chimlama damdo in te chu kumtam tak chung economic meltdown wangin a chetoa thlasom kal ta chung khan hliam tur dam lo te en kol thei tur a thuam chak chhole mekani Thotan ni khan World Health Organization WHO chuan Lebanon Health Ministry hena damdoi lam thil ton som thum pani athona heng zinga hian indo na a liam tur en kolna tur trauma kit sang khat potel an tumber chu heng supply le damdoi te hi damdoi in ranga le Lebanon rama health sector a te sem dar tur ania abik takin indo na ina angong thei tur muna te emergency engpo machon tura kanin pe theina na ni tin health minister Firas Abiat chuan thuthar thedar tu te hrilin airport landing strip atran puina athlen na hmuna asoi airport a chuana hola chuan Lebanon mi ramdanga inbeng bel chung kwate ni puichol mang tura an ram lama local te chu
an duaya hma an ram chhuasan angai awangin thlawna chuak tur chekina in tlar meka beisei aya hma an chuak chu alung chiat thlak le France, Britain, Italy, Turkey le ram dang te chuan an ram mipui te chu sumdong thlawna a awm ani chuan sumdong thlawna a awm chhung chuan Lebanon chhuasan turin an ngen chhun zawm zel bawk alung chiat thlak hle mai o pathian he din hmun hi alung chiat thlak tak zetani har satna atangin kan chuaka har satna dang kan tok le ani ti in Italy a cheng Lebanon mi anu tlo tura Lebanon a local rang taka Lebanon chhuasan ngai le ta serin mala chuan a soi United States chuan ami le sa Lebanon chhuasan du te chu ticket om zong zong buk turin an ngena United Nations chuan a thok tu chung te an hathok te Lebanon chhuasan turin a ngen ve boka Swedish Embassy chuan hun lenga mo chhunga tana na thok te chu Cyprus a ason leilok bok mase Lebanon rama midang te chu anril ruwa hadam jok ni in na langa Lebanon a longchul na khopui te re tuipui kama chuan Israel ram ria tanga ke em som hi vela hla chuan naupang te chu tuyan la cheng leila ya enge thleng don an hrelo tun din hmuna chuan in hmuangin mipui zong zong hi tuipui kama an oma heram hi kan ramania kan chhuasan don lo ti in taire khua cheng galip badawi chuan a soi Iran hian engtika nge Israel a beidon ti le engtin nge a beidon ti te ala chiang lo ni in Biden puitu Biden a thachang dol tu te chuan Biden an hril US President Joe Biden le Vice President Kamala Harris te chu an National Security Team te chuan Iran le Hezbollah te hian engtika nge Israel an beidon bayan tum ti ala chiang lo ti an hril report chuan Hamas ho tu Ismail Haniyeh le Hezbollah sipai ho tu Fuad Shukar te tha chung changa Iran emo Hezbollah emo atangin phubala kani thuairin om thu tarlan ania mase Iran hian thu chiang an soi du lovani Iran hamal tran lo Iran tan Russian Air Defense Khovel in Iran chet huna thlira a cheni chuan khovel ram thil ti thei ber nia an so US chuan Israel puyatum thu a au pui dur mai boka chuti lai chuan Iran chutran pui tu nei lo angina om du biak lova Ukraine in dona Russia chu drone sang te la supply missile than khata supply bok ni in khothlang lam US lam chuan an pu boka amomo la Russia pui tu Iran hi hun khir tak ama chon mek lai hian Russia hian a thlo thlabik lawani mai thei Tehran in Russia nena an inzom na soi chhuala in Russia chuan Iran hena Advanced Air Defense a pe ni in an soi The New York Times ina Iran official te thu soya tarlan danin Russia in Iran hena Air Defense le radar man ruwa changkang tak taka pe chuak tran ni in an soya hei hi Tehran official ten Kremlin hena ral thua man dil wangani he report hi Iran state media ten an ram president Thar Masud Pezeshkian an Kremlin ruai tu Vladimir Putin a senior alai aram tlo tu hena Tehran in a strategic partners Russia na anin leichi na ti puna tum thua soila ya thlengani Russia hi hun har sa takkara Iran nambul Iran tana ding ram tlem te singa miani ti in Pezeshkian chuan Russian Security Council Secretary Sergei Shoigu hena meeting a soi ni in Iran state media te chuan an tar lang Shoigu nena anin komna thudang a soina Pezeshkian chuan Gaza a Israel in criminal action ati le karma salama Tehran a Hamas ruai tu Ismail Haniyeh tha ani dan te chu International law and regulation zong bo chiat na entir na chiang takani ati October ni saria meipui tha chimi ani Israel meipui tha ni nuwa Hamas le atran rol pui firfiak pol ten na sa taka thlop tu Russia chuan Haniyeh tha ni chu adem thu soin Middle East chu regional war zau zo kalu tir thei tur malak na atanga in sum turin party zong te angen Iran le Russia in kar din mun hi share ton na le tho na chuan khovel multipolar ti mason konga hian khovel himna le remna na sa jok a thlen nge yang ti in Pezeshkian a thusei chuan a tar lang bokani Shoigu hi me thla khan Security Council a Russian Security Council a son ani ma khan
Russia Defense Minister alo ni thina ni Iran ron che thaya ni mek lai hian US President Joe Biden chuan thil thleng mek le lian tham an soi khom na situational room a national security team te ko khoma Middle East a thil thleng te an soi ho ni in White House chuan atar lang ani Biden hian Jordan King Abdullah po abedon ti White House chuan atar lang boka heti lai hian US Secretary of State Antony Blinken chuan G7 ramatanga atho puiten hena Washington chuan darkar somni pali atanga somli pariat chungin Israel ka meipui athlak ran thei thu a soi ni kha Blinken chuan Iran jet tumna hun dik tak chu US chuan a hrelo ti soin mase thotan ne tangin aron thleng thei ti in na soi thu chua siamin G7 chuan Middle East ram te chu in sum turin angena tun hnaya thil thleng te chu he biala buaina zau zok ti chuak thei turin thil hlom takan ni G7 chuan he buaina in rol zong te chu chiat na thleng mek apun lun lonan in sum turin angen le a retaliatory violence tension ti jom na tur le de-escalation lam hoya zen aya mala turin constructive takai in rol turin Middle East ram te angena ni Iran che thaya ni mek lai hian buaina azwal zel lonan le Indona lian zok akan kai lonan US chuan thei to pin ma an la a report atarlan danin US in he biala buaina chuak ti jom na tur le Indona tluan tlinga chhualo nan Blinken hian atho puite bekwal reng boka hetiang ani mek lai hian buaina hi pumpel theilo ang hialin an ngaya teran chu beipui thlak na titlem turan nor chu regional war laka inven na kong thaber ani thu Blinken chuan a soi US Defense Secretary Lloyd Austin chuan Defense Minister Israel Defense Minister Yoav Gallant bia Israel chuan eng potok se US chuan a puidon thu a soi Austin le Gallant te pani hian Iran le proxy te beina laka Israel in mani inven na anei thei dan turan soya US in Israel le he biala asipai te ven himna ti chakna tura ma alak dan te an soi dun bok ni in antar langani Gallant chuan Israel chu United States nena an inkara sipai tho ho na le ruah man na felfai tak nena inzom na nget taka oma wangin Secretary Austin chu lom thu a hril Olen chin khan preemptive strike kha kan soi zuai to mel ma chet khal chungchang ani Jerusalem hian he thil chungchang a US intelligence nena tang dunin he buaina chungchang a hian a intelligence rin tlak takamamoni in report chuan atar langa Iran na ron chengei don ya alan point preemptive strike hi kalpuilo ram ero antum mai thei thung Iran chuan regional tension ti zual adu lo ni in an soya Israel chu hremangai ti a soi thung Iran chuan rambial buaina le inhir ngawana regional tension ti zual turin ma le lo ma se Israel chu hremangai ni in a soi Iran Foreign Ministry thupuang tu na shar kanani chuan Iran hian he biala hian muan na siam matuma Chumietan chuan min beitu hrem le Zionist sarkar adventurism laka inven na siama ni chawin a thleng don ani tiin Iran Foreign Ministry thupuang tu na ser kanani chuan a soya Teran atanga malak na chupumpel theilo ani thu a soi kanani chuan US chu Israel thop to lo turin angena international community chuan he biala rem na le muana hum hala vong turin an mo phurna an hlen lo thu a soi Islamic Revolutionary Guard Corps top commander Hussein Salami chuan kan elite group te atangin Israel in a hun taka hremna dong ang ti in na soinon vele bok Salami hian event a journalist te akom na Israel chuan a thil ti mangin athla na lai mek ti in vauna ape vuak an don huna chuan ti sualan nei ti an hrechuak anga anti sual reng boka ti in Salami chuan a soya anti sual ra chu an munge yang engtika nge engtin nge ti le khoya nge ti soilok an tum lo thu a soi Israel hi firfiak te omna hmuna niya in thale in suat na atanga heram hidin ani ti in apu ram dang nuclear scientist te chu an that theya churam chuan remna zonga nuclear technology lampan na kong chu anti khotlai the ni in anin ngai
daudal tu resistant ruai tu te chu an thata ramdanga chuan nun na hun tam zawk an pe dawn ni in anin ngai bawk tin heti hian a soi bela Israel hian an mani thlan an lai mek ani Israel le US chuan Iran beina chu eng ang nge ani ti an chiang lo ni in an soya Tehran hian thutluk nan hnung berala siam lo ni in an ngai proxy tenen po in remna an la siam fel lo mai thei ti chu voin lama report then khat tarlan dan ani ole thu thar bera chuan US situational room a US mi poimo thu khom te chuan Iran chu nor lo turin Israel an nge na official te chuan Israel chu Iran be theina tur chan na titlem turin vau khana an pe US kai hruai multinational coalition a official te chuan Iran in be puya thak be se ani mek lai hian rin ani mek lai hian Israel pui turin an nimbuat se ni in an soi thunga chuti lai chuan Israel chu hetiang be na ron thleng theya hian Iran chhai kol lo tur le thudeng khong dang nei lo turin an du don pusit ti in ming tarlan lo official te chuan Jerusalem an ril ni in an soya ia teklet ma in uluk takin ngai tu ma sang che April tha khan Iran atanga drone le missile manga be pui thlak nan na sa tak chu Israel United States Britain France Qatar Egypt Jordan Saudi Arabia United Arab Emirates le Bahrain te tel na pol chuan an lo ti topa khatiang khai US chuan an be sei le mek na chungin khatiang be na kha thleng do lo se ti chu an du dan berani heti lai hian US sipai te omna Iraq a Ain Lamal Assad Air Base a rocket ka lu ani thu security thu nei tu te chuan an soi tholeni hian Iraq a Ain al Assad Air Base a katwesa rocket pani ka chu ani ti security thu nei tu te chuan an soya he beina awang hian base chunga thi le chiat na athlenem ti ero hriat ala ni lo ni in thu don na chuan a soya security source pakhat chuan Iran chet na ani thei ni a hlo thon na om thu report kara Israel roi tu te chuan thu cha an thlena heti lai hian Israel chuan regional war zong lova be pui thlak na engpo chu thutluk na siamin chan na pe ka tiam thung Israel me za assembly pariat chuan Iran laka preemptive strike an thlopa Israel 103 FM radio in pola buat saya mi puizi nga achan vevel za assembly pariat chuan Iran le Lebanon Hezbollah laka preemptive strike nei andu thu an tar lang an chet ma lo chet khal andu thu an tar langa mase Israel mi za asom thum pali vel chuan Israel chu beihmasak an ni chawin be pui thlak let ve turin an thlop ni in an tar lang bok Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan Iran chuan hremnan na tak Israel a pedon ti atiam non le bok Ola Israel lam chu an la buai mep hle a Iran a ron cheng ei don ti chu an ngai dan an ni veka a mai ro chu eng tika ron che tur nge eng tin nge ti chu an ngai tu na ti boi tu pakhat ani mek ani eng pon ise Iran ron che tur laka in buat seina lakal mup ringa a ron chet khal mai tur nge ti te po Israel command room an ruai tu an defense ruai tu te ngai dan ani mek bokani eng pon ise thil thleng te kan ngai chang zelanga thu thar beri hre theinan he channel hi lo ngai chang zel don nia